Hello, in lom dam tang MNN family atangin kalau lom le ve ka chawa dam lo te lo dam vong turin du sakna ka han le chawa ngai ka li pui hi par thwa oi li pui hi kumin su kan nei nga alut tu ka mo ka hral na sal tu hai te hi ron par le a chin lo kan pidiki dental doctor specialist ka pidiki khalo lenga na ba lo ve tia hi na lo ka lo ngai to lo re tia ron trawa aron par hal mai ka hral chuang him to lu tu kai tu na pon hai balf pakhata hian pani ti hian lo trawa ti chuan hi apakhat sok chu ngai lo la par lawa chuan he lam ve thung chu hei apa ni na ron par rual ve la ni chu a chuan wan chu ka pangpar da dan te ka soi dang lama chan chu an pang te kham ka ti thin khamo pangpar te hi wang chuan da dan te ti dang lam ve deuh zeu te kha tha ka tia chuan red pom te po hi an par te lo choi to a an par kan han katanga chuan lo troi lor nga mo katuna hian ka vit treuh mai red pom o chuanin mi ka geranium da dan te ka soi dang lama nei hi geranium chuak tharania engem hing ka hrelo trim a hing ka lo ziak to si lawa moi lu tu ka hi mo kala vit lo ni chu vi tur la om lawa chuan hei ka geranium nei ho te ni da dan te ka thak dang lama ka ti kha do kan te kha chuti ni lo chuan ngai ra ga da hian pang te lo kham ve ka ti kha hi asen tor maya hop kan ti ang deuh chi nge mani le hi ka hremya lo chuan hi swan lan nge anita rose vial tep angin par reng mai mo he thil hi a par na rei to lut tu ka hi thakhat chuang par to rose angin par ho ra chuan hi sutar vi ni a chuanin lai hianin a sen tho nal em mai ani a chuan helai hianin supreme rose nge ni eng rose ni ka hrelo chuan khai ta po hian eng lo chu sutar vi te chu lo par thowa pilar kunyam te ni a chuan lai hianin black rose tam to par tur hi lo in tin to ani chu ka black rose par tur in tin to hi mu nom lu tuk kai par tur ka chhara pakhat pahnih pathum pali panga pasari pariat pakwa som pakhat som pahnih som pathum a hnuai lam ne no black rose lo par tu par him ton la tukama chuan ta hian 3D te ka vel me ka ni 3D hi moi em mai chuan khua thim to a tlang nuam tlang lo lang te hi mu nom ve a khua ta ko feel kan zo mangai o tlang nuam feel full style te ni hi ti chuan ni tilama hian enge om le pangpar tuite pek reng angai siamo chuan he tilai a hianin rose ang thawin a par hi moi em mai mo he thil hi
geranium hi chon mawi ani vi nun chu ka nga a mase ka vi nun nei hin du zong omang mo ka shelawa Fish Beauty oma Well Salmon oma Lara Andrea oma Blue Spring oma chuan Viva Carolina oma chuan Ivy Red sen lar hlar om boka chuan Viva Rosita om boka Fish Beauty tam to ko om bokaนี่ติลายเฮียนก็วีนุนเฮาดอกกันน้อยอันจังอ่ะนี่แอฟริกันเดซี่นี่เวทงนี่ตอนนี้ลายกษรนหิมออัสตังลุตุกาให้กับกลมหันทีเลยมันก็กลมเจ้าเอ็มเราพอตินเทียนชงมันอ่ะพวกตินกับตีเองเราโตกตันบุ้งโตมั้งทราเวไม่ยาส่วนคาลาลิลีฮีนี่กับหูตีร์โตโดนนี่ว่าอินจังอินมั้งนี่หูละว่าก็ดาริงอ่ะปาร์โตเซก็ดูเสียมั้งส่วนจนให้เราเลี้ยงโตลุตุกาตุยเป็ดจนอันซอยกงกลส่งกลายหน่วยไหมไอ้ฮีอันนั้นค่ะเอเซียติกจัสมินคานี่อ่ะไอ้ฮีมารินฮีอันน่ะฮีอัตลางอ่ะยันอดุมเรียกกินอมบุกะแต่ฮีไวท์บัตเตอร์ฟลายอันนี้อ่ะใครเป็นลาร์โกเนียมเต็ดโซ่แต่สมบุกะกระดาษด่านเตกสนกะทิค่ะอ้อทิงเฮติลายยันบกบนเจียกเตเละขังหูเตนี่ค่ะโรสมารีเตสรนเตให้มีสรนฮีแห้งิงจีนี่สมอแห้งิงเรตันยามาเซก็แห้งิงตีร์เหล่านี้ใจก็ climbing อาซามจีอังเด็กมาสรนริมจะซามจีเนี่ยมาเราใจจูไอ้เงี้ยอาซามบีกันนี่จะเตียนอาซามจีนี่วันที่ยันนี่เตียนกับเวียลชาวตีริมหุ่มไม่ยังเตียนอินเป็ดชาวตานี่มวยไม่ยังฮีตุนหันอพาร์เมกันนี่อ๋อมวยลุตุกฮีตุยเป็ดขี้หาวตักไม่ยังส่วนให้ละยันนินรดันโกลาซีให้อาเซนนาเตวาร์เตลาวปาร์บุกาดลียตุนลายยันนินปังปาร์นี่ชัดฮะขบไม่ยมอหน่อยละมาเจ็ดเวลการันตีลังเลยนี่โอ้ไอ้ญี่ปุ่นเขาทิ้งกงเตอันนี้จีญี่ปุ่นจีก็ติไม่ญี่ปุ่นเขาฮิตทิ้งกงเตบอนไซอันไตเป็นอันทิ้งกงในที่อมวยไทยไม่อันไฮบริดเนี่ยพวกกษัตริย์ยามเราให้มวยก็ติลุตุกให้ปดทุ่มส่งกันในตัวให้อ๋อจวนก็มอนสเตอร์เนี่ยฮิกันติลังเวชิมมอนสเตอร์กันในเวโอ้ยติละยันมอนสเตอร์กันในด้านซูบุงโกนามีกัจฉานนูวินามินเปกันนี่เฟรสกัดมินเปโมให้นาคันทานินหาทุ่งหาลีนารุยันปุยให้อฟริกานารุกินเราจอร์ตอลียนโตลุตุกให้กัจฉานนูมินไงช่วยนานี่วางมาใส่ถึงอันนี้ซะจวนเจ็ดแต่ฮีกันนี่บอกว่าให้เปลือกเจ็ดอันนี้ก็เรนทิมจันตัวก็เรนกติขวาทิมตัวโอ้ฮีเจ็ดเปลือกเท่าอันนี้ส่วนกรีนแต่พอกันเนี่ยให้ยังเอาเจ็ดเปลือกกันนี่กรีนที่เลียนปุ้ยอันนี้ให้กับกระเชมานี่จะกระเชมาเลียนนี่ตัวกระเชมาสร้างบกเสียมาเจ็ดที่มีเป็กเซนเราตัวเขาเราเดินอมเซงิน
an thadu zo ka chuan hei fiddles ka nei bawk a fiddles si sang thadeuh zei zoi ka nei bawk a hei chuan hei hi ka fiddles nei chu ni a tapo hi ni a fiddles si pot moi dewa ka dani chu na po ka la hrulo chuan voin ka vlog chu ka duh to ka nga hei ka pangpar te ka zet vel te ka ron ti langa lo thlir thin tu te zong chunga lawm thu ka saya chuan min la subscribe lo te khan min lo subscribe chu ula notification thin ananga ta chuan olain lo dang hei hi anh kha holy ni so hei hi holy moi lu to ke holy hi mo holy pakhat chau ni mo ka nei to la hana te pakhat la om baka chuan an zawa in dam lo te lo dam vong ula kan video siam le huna kan in tong le theu don nia in zawa in mut tui bang traffic ule